Awle Dingpui Hnamte ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Hei tunah chuanin hei Sunday ni te a ni bawk a, Sunday ni ah chuan ka duh duh sawi nan leh sermon ka duh duh tihna khan ka rawn hmang ve thin a. Mahse tunah chuanin ka video hlui te ka rawn dah dawn a, hemi ka sawi zawhah hianin ah mahila ho ina eng nge sawtah ih handloom neitu eh nei te ah eng nge. Ih hun hmanna kum tin an neih thin kha ka sawi thiam ve lo khang tiang kha maw ih ka ih party ah te in hmang ngai lo lutuk mai vawikhat in hmanna kha ka ni ta sia ka vawikhat party luhna ang kha ania chutah chuan mahila ho khan min lo tawiawm ve rawn tia ka va kal ve a chu chu video tawi te ka la khan te ka rawn dah lang anga chuanin serchhip kan zin kawng a ka u nena nuih zat thlak deuh a motor leh pelh tum ang chi te khan hemi mai mai kha ka rawn dah teh ang ka tia umm hei chu ah thil dang dah tur dang a awm lo ah ti mai ang ka siam vel peih lo bawk a vlog tih te ka peih ve bawk si lo a ah thu han sawi duah dawn pawh khan hei sawi tur kha ah a tam lutuk a marawh chu hei sawi dawn chuan sawi tur ka ngah lutuk. Tukah chuanin hei lenkualna velah te bazar zuk chhuk thlak te tiang veng chhung angah te ah mi in chumi kha mi chu sawi teh ui sawi teh tih kha min request teuh a nih chu amaherawh chu a ngawi teh a rem chan chuan le te ka ti ta zel ta hei mahse a pawnga taka hei va sawi vak vak kha ka peih lo a nih chu maw bakah pawn umm amaherawh chu hei ih vawiinah pawn. Enge ti mai ang tiang hian ih nimin lamah te pawn eh chhungkua nufa chhungkua naupang te nena ti ti ho na te thusawi na kan neih khanin keimah pawn Pathian thu te kha ka sawi pui ve a kan Pathian thu hi a thatna lai ringawt hei hmangaihna a ngahna te a fel te ha khawngaihna te kan sawi thin a a dik a mahse kan Pathian hi phuba lak hmang kan ral hmang a nih zia te kha naupang ka zirtir ve bawk a ni chuan hei ih. Englo ania comment tunlai chhoah chuti takin comment chhia ka nei vak lo a ka lawm ang reng a ah marawh chu a tha vek thei lo va a chhe ve thenkhat te pawh chu awm ve leh tho thin a chutah chuanin hei ih ka hriat reng chu khitah ka nu pi ruali maw kha kha ah khawi mi nge kha ih ka channel hi a lo ngaithla thin a a phone te pawn min rawn phone thin a khawi khua nge kha ka sawi dawn a ka theihnghilh leh tawh chuan ih. Hei a thil bi rawn hrilh kha ka lawm ve na deuh chu midang midang pawn fakna tawngkam hi chu min pe ziah thin a ah fakna te hi chu a ngaihnawm a a tha a a lawmawm a ah marawh chu ih hmeichhe tawng thei zawng zawng ah i tawng thei dan hi hlu ka ti ber min tia kha ka lawm ve anih chu a rawn sawi teuh ka sawi thiam tawh chiah lo chuanin ah nia ih kawng leh lamah chuan hei hmeichhia te kan nia min thian ten ah thil tam tak min hrilh ve a thian te kher loh pawh hmelhriat te khatiang zawngah khan ah. Englo thuruk ang chi phei chu ka vawng thei tumah ka hrilh chho ngai lo a, ka hnenah hianin thil sawi nan tak an rawn hmang thin a ni, hei thawhpui thenkhat te pawn maw chuan an insawi theuh a ka nuih a za thin an insawi vek a, khatah khan a laiah ka ding thin sia amaherawh chu ngawih tam hi tha heti lamah hi chuan tawng duh ka tawng duh a ka chanchin te hi a nihna ang tak hian ka sawi mai a tian hei ka sawi bawrh bawrh a mite ka be bawrh bawrh a ah mi huat Ren run te ka thiam lem lo a, ka duh bawk lo a. Chuvang chuan mi hi tu pawh hi hmelhriat tawh hi chu ka be bawrh bawrh mai a, ka hmuh hmasak ah min hmuh te hian hei ka be hmasa zel thin tihna a nih chu. Khatiang khanin hei video ka rawn zawm dawn a, ih englo te pawh hi thain ka hria hmanah hei inla Vietnam zin deuh min ti te pawh khan awm thei a, amaherawh chu Post loh kha ka la nei theuh a, ka ui ve lutuk a, ka en a ka delete deuh khan ka ui bawk sia khang tiang te kha ka ti tel dawn mawn le aw ka tia amaherawh chu ah a nuam chiah tawh lem lo a ih vawikhat foreign kalna kal chhunzawm leh pawh hi awm ang em tih kha hriat loh ta amaherawh chu Lalpan rem a tih nih chuan Pathian ropui nan thil dangah englo ila hei ka sam tih dan te hi nalh lutuk a a pawn tanga lan danah. Ka sam hi tam a, tunah hian ka kawng hi thleng leh daih tawh a ni. Ka sam hi chhang chak a maw? Engtin mah ka ti ngai lo va, chuan ka dum ngai lo a, ka henna ngai lo a, ka colour ngai lo bawk a. Engtin mah ka ti ngai lo, ka khawih lo a, chuan ka ka zuah pawp a hei ih nau ka pai a, umm nau ka han neih dawn hnaih hianin ka duh lo a, ka cut thin a, tawi te hian ka cut thin a, chuan kha kha a rawn sei lian a rawn sei leh a tikhan ti danglam miah loh hian a sei a, ka ka kawng te ka mawng te a pel thin chutiang chuan ka zuah ve thin a ni ka sam hi ka khawih peih lo tuk a chuan sam sei a ti lo chuan ka thlah ngai miah lo ka sam thlah hi mu an hmu mang lo ang ka peih lo ui sam thlah hi ka peih lo em em a ka tawn a hetiang hian ka tawm tel daih zel thin a ni mahse hei ka sam hi thla nasa ve tawh lutuk a. Ih a tam tawh lo a chuvang chuan hei heng tiang lai te pawh hi a chhah tawh lo hma chuan chhah lutuk a sam hi ti vel ti vel pawh hian ten kan hmer seng lo ta kut khing hnih vel a hmer ngai thin sam a tam lutuk a mate hian min chhun sam tamah hian ka ti ve deuh chuan ka han zawm khawm ang a duh leh ka rawn la tawng leh dawn nia. Hei vawiin hianin ih mahila morcha ho in englo puan tah tute handloom lampang citation hlanna leh eng emawni kha kan neih a ka tel ve a hei khawl ho in puan an tah a tah hian hei hmun hrang hrang pawh kal mai helai ka thlalak na chang ka lo hrelo hei puan a tah mek a ni hei an puan tah hei themteng atana an hman ang te hei hete tihian chuan puan bu hi engvang nge maw hei hei hi puan bu pakhat ania hetah puan bu pahnih engzah nge an neih ni pathum pali panga paruk pasarih anih sawn neih ni chuan hei a chungah hian chep deuhin an lu a hei ahh chuan eirawng an bawl nghal bawk a chhungah hian hei te an chet dan te hi maw ah an englo ve reng an chep an chep tawp ta anih chu chuan hei tah hian te hian hei la hrang hrang te hei hei an la hman hi hei hian rem lo deuhin an che ve nawk nawk anih hi chaw eirawng an bawl atah chuan an ei a helai hi helai hmun hi zuangtui Zuangtui a ni helai hmun hi a tah nasa khawp mai hei eng puan nge a tah ka hrelo uma biak ka lo ti lang che aw hei ka lo ti lang che hei kan mahila president ania hei ruat dik a kan thalai hruaitu tawh ka hrelo hlawm lutuk hei. Tah pawh tah ve leh mek a ni hei an tah mawp mawp mai hei pi Laxmi i N G O hruaitu hei lehkha a zir a ni hi eh number pangngai a zir a ni hi kawl hawrawp ni lo in. A mawi zia hi hnu em khi Thenzawl nawmna chu hei. Oi khi khi farming hi a awm zia. A va an chang ka a va an nawm hmel e Leh pel tum char char tawh. Ngam leh tawh dawn e. A ngam leh ta si lo. Chuan saw ka makpa nen kan in um a nih hi ka tlan hmasak tir ngei a aw saw tlan chak lutuk a. Pai chu ni hrim hrim a. Sound a pek mai kha. Ui saw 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 thla chawk zel chu ui a la kual zui ui ka hmu sual umm mahse motor lo kal lo i kal thei e la kal zui e aw tunah aih kawngka ai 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 Kha chu kawng tha a tlan chak alawm. Kha tlan chak lai khi. Kan um pha mang mang lo ang. Kan um phak tawh lo ang. Aw. Tlan chak lutuk. Kei bai te ka siam ang te. Ka ei duh a nu. A kawng hi nuam em em a. Sawng sawng lai vel saw bon zia saw. A nu mawi pui ka ei duh. Tima pa min lo la aw. Hei model bulah kan awm a kan inthat hleih em mai a aw a chachani la fal na lang mai Vietnam hei na chinah heng ho te hian kan inbe nasa lutuk a. Ih an mahni tawngin min be zel a ka min hei kan in ang dek sia biak sual an awl lutuk hei pawh hi thiannu nia an mahni ang tho hei tian kan in ang lutuk a hlawm in a ih tawng a hrang daih bawk sia mak ve lutuk a maw tian tawng hrang ni si hmel in ang vek khawsak zia te pawh. Tah hian chaw kan ei ve leh dawn ta kan dinner ei na tur a nia helai hmun hi hei hei ka battery te pawh law duh ang pawn ka la tha thei tawh lo hei tah hian pawh ni se tih zawng kha ni mai teh se. Mian mian te i tlang en a na mian mian te mian mian te hi la deuh char char mai ang keini pi tu hi chu e sa bu bu seng che seng che bawihte. A kal hnai suh aw ka hlau aw ka hlau aw ba ba tih ang hei lawiin aw ba ba tih ang aw. A in perh suk suk a nia chu chu nen teh man ka chak nia. A tui a zawngin a lo en hei hian. Kan hmeh dawn nge man dawn nge. Ui la chhan chhan i tlak chuan aw kan chhar dawn lo che nia. Nuni nuni. Kha nu. Nuni nuni nuni. Ka lang an phei. Hei. Tah hian sangha hei an sangha hi bon tawp hei sangha kung kawh an an ei ve nge an dah mai mai nge ka hrethiam lo a. Tui khuah pangai ni helam pawh hi ni tho ni hi hei a sir tawn tawn hian sangha a awm a ni tah hian hei hei hi eng nge nih ber pawh ka hre lo hei tah chuan hei an mahni hnam an ro thil mithi kuang a niang chutiang khatiang vel an inhrilh fiah nasa mai a tah sawn sawn chuan hei a vel zawng zawng hi ti lamah hian chuan. Team angin an kal nasa hlawm saw sawlai pawh team khat midang ho te khan chuan guys ten thil han hrilh heng thing te hi upa ve tawh tak tak an ni ngei ang hei hei hi hei gate chhung lian khimi gate chhungah khian hei thil lem chi hrang hrang a awm kha a hrethiam vel lo. Heti lai hi a ticket lakna vel a niang ka hre tawh bik lo naupang dang te pawh an kal ve tho a ni eng nge kan tih ni ti hian hei a second temple kal leh tur an tia emi zawh a ngai ka ti kher lo kei chu tawh heng hi chu India ah hian heng ai hmuh nawm hi kan ngah em mai a maw. Ih youtuber a han dah youtube a han dah tih dawn chuan nakinah a hran pahin India kala hmuh tur a tam zawk ani pawhin guys in thil a hrilh nei hi hei Vietnam hei Vietnam mihring te mizo tawng an thiam hmel thei hlawm a sin hmel en hian maw mipa te hi pawnfen te an feng mai a maw mak lutuk a hrethiam chiah lo. Hei thiannu a fel em em an an nuam an ti em aw khua lum lutuk a tiraw nuam rap mai okay chuan en ang an sangha chaw pe lai hi zuk zuk pe ve rawh nangmah nge in zuk pe ve rawh kei ka lo la ang ui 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 tam za khu khu sangha khu ui ha ui an lian bawk sia ui bon tawp ui nalh hlawm sia khawi khawi te chauh khawi te lian a kha khawi lai lu kha aw aw Mahse phone te ti tlak i aw. Phone ah hian a fiah ve vak vak lo a tawk rawh se theh vak zawk tih ah thian nu saw lai sawn a lai velah sawn tiraw han theh chhin teh han theh duar chhin teh i phone kha i theh palh ang e. Aw saw nal tuk sawi theh sawn i hriam rawn ei saw. Ui sawi thehna kha i hriam an va pan sup sup tikhan a nalh. Hei ui kha i thehna khan te rawn englo leh nghal. Ai i kut khan dah ringawt te rawn kal tho ang. An khawi zet e paisa. A bon tawp an sangha hi maw a lian sia tam sia. Dang tiraw hei a lian sia ui engteh khawih ve ka chak tawp. Mamte ih sing hnih niin ka hria ka lukhum hi ih a to kha lak ah englo man pawisa te zawk kha pek ka tum a duh thak lo maw chuan a lian kha la awi tui hei tiang kan kal dawn lawng kan chuan na tur saw lawi te a awm teuh hei. Ka tupa te hi tha chiang ania ka fanu te hi tih lan loh hi. Nia aw awle awle hei kan lut tawh dawn a aw nia inzui zel loh kha chuanin bikin a veh a tikhan aw. Mamte hi Vietnam ah lawngah a chuang dawn a ka tupa te kei chu e awii tha chiang a nia ka mamte hi Damian sawn ko chu tlan rawh tlan rawh tlan rawh awi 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 tim tim a ama nangmah tlan la um ang che ama nangmah kha tlan rawh um dawn aw tlan rawh mate nangmah khan tlan chak la awi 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 cute lutuk tawng tawng ang maw. Oi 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 a ban dah dan tawng tawng te hi cute lutuk cute lutuk aw kal rawh kal rawh kal rawh tlan rawh ngaw rawh hma atangin kan la oi ha ka tupa te hi maw hei oi ha cute lutuk ania aw ti hian oi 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 ka lo nek chu ka lo nek chu wow nuam lutuk hi hei victus kan pawl scooter khan sap ho te pawn an rawn kal ve nasa tiang tiang tih chhung hian kan kan lan kim tir teh ang che u umm umm hai. Hei min guys tu kan la lawk tiang a an an la tih that hma hian Ding chi bro hei rawh aw hei Mister Mizoram eh Miss Mizoram an chhang dawn in lan kim loh ka hlau tlat heta hi Victus aww Tunlai hi ui ka la duh lutuk a ui hliam vek ngei lutuk. Ka la duh tawp hei hliam vek. Where we got uh, all the weapons and all the food from. So they bombed a lot in this port, and you know the Mekong port is um, uh, you know almost destroyed and collapsed. Yeah, during the Vietnam War, American they did two big bombardment in the year 1972, 1968, and 1972. American they did two big bombardment in here and you can see that all the containers and the bridge where we are on uh, this is the uh, we call this Bachdang Bridge this crossing the uh, this is the T junction between the river and the sea the sea here we call this is the South China Sea or the East Sea the sea in the east part of Vietnam but the international name is South China Sea yeah now you can see this is the low tide yeah the low tide and the high tide is about 1.3 meters different yeah and uh, we can see the uh, bamboo raft floating on the water the, uh, the oyster, oh, the oyster farm yeah they're farming the oyster for pearl uh, Hei kan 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 la dawn a kan tia an tih dan hi nge dik lo pawisa an dah lut tawh si machine atang hian thil lei kan tum ve ringawt a hei kan thei nge maw chu hei tikhan aw tikhan theih ui mam che hei leh lo thleng ta e juice lo thleng ta e juice an lei ta e. Hnuaiah kal chak maw hei mian mian te nufa hi hei ka duat te te hi ka duat thei bawk si lo hei vak chuan hei te aw hei ka lo la hei ka ma tain ka la lo sual tak kan la dun ange hei ti hian i met tawh tawh a ka met aw hei kan nufa hian kan channel hi a lo inang a nih pawn min lo hrethiam mai dawn nia. Kan lak te hi hei ka la dun zel dawn a Sangsangi phone man teuh ah nge ka phone man tlawm ah nalh zawk tih kha a hriat dawn ani chuan edit leh vek dawn a a ti lang kim dawn lo a mahse thlawhna hi ruih theih lutuk a maw chu chuvang chuan ka lo rui palh ve ang tih te ka hlau a ni phone chu in nalh hlei e. Nuam lutuk nuam lutuk wow wow Awle kha thil thenkhat chu ka rawn dah ta nual mai a ih eng nge comment lamah khanin eng nge a hma te khan a nuih zat thlak a mukbang te lo ti ve rawh thil te lo ei rawh an tia vawikhat kha ka chaw ei lai kha ka ti lang ve zuai a aw a ni leh lo ka thingpui in lai kha nih chu thingpui ka in a chhang nena ka ei lai kha thil ei hi chu. Enge ka thau viau na chu ka thei ve vak lo a thil ei hi a mak ka tia thil ei thei deuh a an thau te matei te ang te pawh thil a ei thei em em a kei ai tam tam a ei a a thau chuang lo a nih chu maw a cher mahse thau tawh chi chu kan thau tawh laklawh hi chuan e ek hei a har lutuk intih cher leh hi maw in diet fe ei tur ei loh pawn awm char char la kan cher hlei thei tawh lo a maw chuvang chuan a harsa lutuk a ni chu ka channel te min lo thlir sak tu te in zavai chungah lawmthu ka sawi a comment lamah khan hei eng nge duh leh request te kha rawn nei ve khang lang ula ti teh ang ka ti puitling thei dawn nge chu ka hre chuang lo a ka promise chuang lo a ka theih zawng te nih chuan eh ka pha lem lo anga amaherawh chu thil hi harsat ka ngah em a thiam loh ka ngah ve em a buai nen hman loh nen maw leh in zavaiin hun hman nuam vek ule.